Title leh thumbnail a inhmuh ang khan tun video hi award ka dawn chungchang a ni a. In tan chuan a ropui teh chiam lo mai thei a, mahse ka tan chuan a ropuiin a hlu a ni. He video hi insawi theihna emaw in show off velna angah khan min lo ngaihsak lo hram ula, lawm thusawina video angin min lo ngaihsak zawk dawn nia. Awle, a hmasain ka video chungchang kan sawi phawt ang e. Mizoram khawi hmunah pawh hian meizial khuhip tur a awm ta emaw tih tur khawpa kan Zoram a lo awm ta leh ruihtheih thil chi hrang hrangina kan thalaite leh kan puitling te pawh min suat nasat zia hi ka vei ve thei em em a. Chuvang chuan hetiang lam that loh zia video hi kum 2018 kum laihawl vel khan ka siam ta a ni. Mi tam takin an en pawh ka rin phak loh avang khan ka uluk vak lem lo va, amaherawh chu tawngtaina nen chuan kan hlan ve thlap a, tichuan YouTube ah kan upload a, kar khat pawh la ral lo tih tur velah chuan ka group awmna zawng zawngah chuan ka video chu hmuh tur a lo awm ta a, a mak pawh ka ti hle a ni. Awle, ka award dawn danah kan lut ang e, tum khat chu phone call ka dawng a, pa pakhat hian min lo bia a, Rempuia Rokhum a ni em? a rawn ti a. Hei Aizawl atangin Solar House neitupa ka ni a, i video hi ka lo hmu a, i number hi group hrang hrang atangin neih theih dan ka zawng a ka zawt kual a, hmeichhe pakhatin min rawn pe hlauh mai a. Aizawl ah i lo kal thei ang em Solar House mingin award che te pek che ka duh a a rawn ti a. Tichuan Aizawl khawpui lam chu ka pan ve ta hmiah mai a, tichuan kan inbe reng a, Aizawl khawpui ka han thleng chu khawpui ka hmu kha deuh nge ni, kawng dik lo lam lamah te khan ka bo lek lek a. Mahse a tawp a tawpah chuan Solar House chu ka va thleng thei hram a ni. Kan han inchibei a, tha takin min lo welcome a. A tukah chuan Aizawl khawpui hmun hrang hrang te min fang kualpui a, mi pawimawh tak tak te min inhmelhriat tir a, tin kan titi hau va. Tichuan ruihhlo dohna kawnga hmalak dan tur te pawh kan han sawi ho ve nak nak a ni. Tichuan Aizawl ka cham chhung zawng chuan chumite chhungkua chuan a hma pawh an la hmelhriat ngai reng reng loh kha duat takin an fapa ang chiahin min lo enkawl a ni. Tichuan hmun hrang hrang min tlawh kual pui a, mi hrang hrang min inhmelhriat tir hnu chuan award inhlanna chu kan nei ta a. Hemi programme ah hian ka mi ngaihsan em em Doctor H Lallungmuanan lawmman min hlan a ni. Kawnga mimal thawhhlawk ber award, Solar House Award 2018 chu tlangval Lalrempuia hnenah kan lo ni dawn ta a. Doctor H Lallungmuana, ex MP te leh helaia PUC-a Principal lo ni tawh a ni hian min hlan sak se tha. Tichuan ka beisei phak bak kan chhungkua ina kan la neih phak ngai loh. Lei anah pawh kan en ngam loh solar inverter 500 watt full set chu he solar house neitute hian min pe a ni. Tin, hemi bakah hian hei heta citation ka dah leh ka kal man engkim senso min tumsak hnuah pawisa te pawh min la pe leh zel a ni. He khawvelah hian hmelhriat loh tana khatiang khawpa chhungkaw inphal leh ngil nei kha ka vawikhat tawnna a ni. Amaherawh chu kha ka hmelhriat ngai loh chhungkua nen khan tunah chuan chhungkhat kan lo nih phah ta a ni. Pu Remruata Solar House neitupa thusawi ka ngaihsan em em na chhan pakhat chu hetiang thalai Pathian rawngbâwl leh thil tha tih duh ho hi chu ka thei ang tawk tawk a, back up ve zel ka duh a ni a ti ni. Kei chauh lo pawh hi midang tam tak tanpui a lo nei nual tawh a ni. Pu Remruata te chhungkua kal ranga Pathianin a mal min sawmna hi Pathian chungah pawh ka lawm em em a, tin mahni ka video te min lo share sak hram hram tu te chungah pawh khan ka lawm a. Hetiang khawpa thil ropui he chhungkuaina ka chunga an tih hi engtikah mah ka rul seng dawn lo a ni. Amaherawh chu he chhungkaw tan hian eng emaw tak ka tihsak ve theih nan khawngaih nangni ho hian min tanpui ve ula ka ti a. Aizawl Mission vengah khian Solar House dawr an nei a, duh mamawh in nei ve nih chuan han dawr ve thin ula. A dawr chungchang khat chu nakinah video tawp lamah hian ka la sawi dawn tho va. Hetiang mingil nei leh thil phal, a sum thawh chhuah sa leh a thil neih sa leh a hun hlu tak pawh midang tana ui lo tu tan hian eng emaw tal i tihsak ve thei dawn lawm ni? A chanchin leh a thil tih ropui tak hi Mizoram mipuite hriatah hian min tho lan pui ve ula ka duh a, tin an dawr chungchang nen hian hei hi an chhungkaw tana ka thil tihsak theih ve. Chhe te a nih avangin inpuihna ka ngen ngawih ngawih a ni. He video hi min share sak ve turin ka ngen cheu ni. Tin, Aizawl in kal chuan Mission Venga Solar House dawr khi in lo dawr ve ngei ang a, in dawr a nih loh pawn han leng lut ve hrim hrim ula ka duh ni. Tuna video lo lang mek hi ka video siam leh pakhat tho a ni a. A hnuaia description ah khan mi video link hi ka lo dang a, khawngaih takin a link ah khan lo click in he video hi min va en zawh sak ve ngei turin ka ngen cheu a ni. He video ah hian solar house chungchang leh nangmahnin a inhlimpui theih tur awm angin video thil vel ka siam a, in va hlimpui ngei ka beisei a ni. Chuan ka channel hi khawngaih takin min lo subscribe sak bawk dawn nia.